thấy cùng li huay diệt tu sang tè rèn thấy lùi lắm chết là thiên nuông cái tía sang hàm ăn thiên nuông cái tía mà vangin pha vàng có thang thọ thun ở lâu thèn tọ hi chuan lùi lắm mà cái riêng cùng tiền tí là asual tâm lawang chú tì rualin bom vom lệ tour mang sang hàm ăn làm hi chu cái tì về ngay lâu thung bom hi chu cái vom ngâm lâu sim sima chu vang mang ngâm lâu cái nia tour làm che ro mà ni lệ mà ni tour in bar ang ria cả cái ngày vangin tour mang man sa sangha hi chu ka hria ni phot chuan ai po ka ei du ngai lo len khang zar le len den hi ka sangha man thiam ve na ania ka van nei siamin sangha hi ka man ve thei phian thina kum tin lui lam riak zia ti lo hian lo chama ho ka nei ngai me lo ni chu wang chun ka chung te point lui riak tura ka in buat sai to chuan min dang ngai lo hrim hrima har sat na min siam sak ngai me lo tun truma po hian engma har sat na min siam sak lawa ram hnuai chet lat le han wa vel hi chu ka ti than le nuam ka ti zong taka ne wangin lau le tm hi ka nei san lawa luya riak tura ka chua poin thurol pui ka nei du ngai lem lawa han kom hlim tur thian pakhat te ka nei chuan ka du tok viau zela a chang phei chuan ma ne han ria zau chang po ka nei ve boka chu tiang huna po chuan hlau na le nuam lo ti na em ka nei ngai lem lo ma ni chawri chu tong na tur wanga a ko har thlak deuh ti mai lo chu tun tume ro ke aya kum nga vel no pang tlangwal chuak lim hlot thang te nen kan ni do na tuk thuan ei kham hlim khan ani phei chu aron in siam chuak diam to a kan ina minun ngakin len khang kan ken tur ang te kan ti fel nu chuan dai do lui lampan chuan kan chuak dun ta a dai do lui hi kan khuwa tanga lalu tuk chu ani lawa chokma tha zen zon kal chu ani ve o me lui lian ve pa ngai tak lui dung zo tur mau pum man ngai khopa lui kuang zau ani ve wangin a lui pui chet ve ruya dai do lui kan zuk thlen chuan van lai zo la tangin ni po khotlang lama a her set man to a ria buk tur te sa in uluk taka buk sak kan tum lem lo boka rei lo te a chang el buk zan ni kha than kho sak ve no theina tur chu kan sa zo zui thuaya buk te kan pe fel nu chuan upain beliang mun hun an ti vel om hi ani to me zan ria han buat sai mai nan ala ma boka len khang zar turin kan in siam zuya mau pum ero mi pum lui larin tlak fe tur hi alo la om rem chan lo wangin kan na ti ol sam sot mai len khang chu lui nar lamateng kan zar thazung zunga len khang kan zar zo nu chuan buk lama le tin kan buk bul suar pan lai le lui kam thla ve lai a chuan len deng le in rin ai takin sangan lo om duwa leng phar le ngalim kan zan ri ei khop tur chu ol sam te in kan man ngal thuai maya chu chuan thang te chu ati phur hle ani ti atong kam le chaji atang chuan a chiang reng mai ati ti bor bora nuam ati thu a soi ol lo mai boka kei point kan van nei don ani om hi mo ka ti ril ru ve tho mai zan re ei khop sangha kan man tak nuwa chuan buk lama chawin zan re te kan buat sai zuya sangha thar lam tui hang fir rei mai nen thim rualin zan re chu kan ei zui ta a puar po kan puar na ngiang mai zan re ei kham nu chuan buk po na mei te chemin kan len khang zar chu zan dar riat bor vela en tura in ruwa manin kan ngak tari a thang te churin ai takin a lo tong tu a enge mo soina ti bor renga abula ompon nuam phian rewa chutia thang te ti bor lai chu atop chata chu nge ni ti ina han ngai thazui wanga kei point thom kha kalo hre ve veka patling othum taka phun bul ri ang ve riau bokatin ani tui tu shama nei chu sangai lo tan phei chuan a lo om phian sin man deuh khan thian rual khat chakai chit po tui tu sham lawin an tlan chachiam mai ani ome tui tu te chu mu chi khat an ni maya ma se an o thum tha in a ram dan la hi patling phun nu thom a na wangin riat suala ola ni thian ho chakai chit lai po tui tu lo sham thutin an riat dan chuan tu te nge chakai chit aron ti ni tlatin an ria a an zinga pakhat chuan an hmenga soidan dana tui tu chu ron sham le in tu nge mei cherkeng kha aron ti le ni tlatin an ria a
mấy cher keng tupa ming chu an sei ta mai sia ani mấy cher keng tupa la chuan alo hlawin mấy cher keng tu ni bik chu lo du okong lo mai chu ni in moina kanimi lo ania ti ina mấy cher chu tuya a the lu ta thut mai sia an thian hoin thim thama an tlan cheta chiam mai ani awm sin ti in kalo chang vata ma se ka ril ru tak chuan tui tu ka han ti liam ngot na a tui tu sam ka hria to thin nan chuan adang lam deuh bik tlatin ka hre ve tho chutia ka han ti ta ka chuan thangte po thlamuang le ta huai huai he na hria ta zan da ria ta lo ri don hnai ta boka len khang en tur chuan pum mangin kanin kar chuak ta a anar lam pan chho zelin kan buk lam hnai len khang then khata sanghalo ok warwa wa te a han mu chuan thangte chu ari le chul to a len khang chak bera tanga en thla zelin buk kan thlen thlak le meu chuan zandar som lo pel dai to a len khang ok sanghalak hi alak dan thiam lo phei chuan lak chung rei du a rin ain kan ok thabuk nen kan rei ta phian mai thangte po phur har reng maya kan sangho sa chu buk kota sangharep na kan siam sa chuan kan repa a hnuaya mei chemin kan urzuya zan lama len khang en zui le po kan tum to lem lo boka but na te pha in mei kan som that le hnu chuan kan mu zui ta a zan lo rei deuh man boka rei lo te a kamu hil zui maya eng chen chi nge kamu thil po ka hrelo kan bula thil che thole huau thina wang chuan ka har zoka kan mei them al rem lam to enga ka thil mu masak ber chuan min ti phulo chawani thangte chu lo thu chuakin aban phar duai chungin apuan sin lai chu alo zap tho huau mai he lo nia ama la chu mai mi thing tlat ang loya a tho a ni ringin thangte mu thate khai kha i zap tho huawa min ti haralo mole ti in ka han soya engma sei lo chuan thangte chu mu zui ve le maya chutia thate te a mu zui ve le mai wang chuan keipo kamu ve le mai boka thang khat chu kamu hil le man ome kan buk pi ral le lama kuk rai ri ka hria ta wang chuan ka har le lol maya pona kan mei chem po lo rem thuap to a meiling vam huam enga chuan enge mo han phe sei voi chu ka hmana kabul mureng thangte chu lo om to lo ti po ka hrazui ngal zat mai bok rang takin ka tho chuak zui ve ngal thuaya buk pona ka chu lai chuan lui nar lam ri chho rok thom chu ka hrazui ngala buk chunga lut le in tos lai le chem kala ring zet in thangte chu ka ko zui waka ma se min chang tu reng an om lo are zui vonga lui nar lam thom ka hria ta wang khan lui nar lam pan chuan ka tlan chho ve tangota lui koi khathleng chuan tlan chhoin thei kumli kan ti mai li zau deng dong a thuk ma wanga dum thlangun mai kamzol tiau phawa chuan thangte chu ni china buka tiang chi khan aban phar kwal vak chungin alo ding renga kan naw ka u fa pa hi tho a ching tak zana po amut mun atanga thowa a in chunga kal kwal chiam chi hi ania wangin thangte po chu tho a nge ani ringin kapan chowa abul ka thlen theng chuan thangte chu phar kwal vak renga abana chuan hanman sakin minron mel ko ka amit meng po chu pa ngai zui vele maya ama hlei chuan magati zoma a keiro zongin ka u fa pa dan ka lo hria to wangin makati le tuk lem lowa buk lama bok chuan thate in kanin zui thavele tamai boka atu khwalo wara jingkar len khang chu han en le in nizan ai ma khana lo ok tam le ngala ho to po ni la kan hlo thling thokhat viau to tho mai ma se adang le zel be sei na chuan ka hria ren to tur theing hil ka tumpo ka theing hil thei to ngai lo tur hun min ton tir don ta zo ka lo ni zan khat la riak le turin ril ru ka siam zuya thangte chu ka thu anga om mai turania wangin kan la holo tur thu chu ka hril maya min hial kal lem lo ma se mi je ero tukin atang khan adang deuh tlat angoi choya atong mang mi lo zan lama kan che chuale angai dona wangin chun lama chuan engma tilem lowin kan sanghaman sa te chu repin kan ura thangte po thatakina om ve maya amai ro chu atong tam lo ta khop mai ka biak ne ro arul tok zel in min changa ka tir point thatakina kal ve zel mai poka nilenga sangha kan urnu chuan kan sangharep te po aro thatho khatwiau mai sangharep hon na tur bom rang ta na tur
buk bula ronal tuai chu satin ka hlaya ka ta ngal zung zunga chu tianga ka buai viau lai po chuan thangte chungoi rangin lo thu ve maya luya ri hi enga motia lungte hi aleng rui du riawa thangte po chu lungleng deuh to ani te ka ring ngota khuwa tlai lama ni kola liamin luidung po thim le khup to a zanria kan ei mek lai chuan ni zana khria to kukri ang che kha kan buk pia lui kam le lama tang chuan ron chuak le ra in chu ve le thangte chu ding ngal phuta a hoi ko zui roi tamaya a che je chu makati e ma wanga ka en reng lai chuan kan buk pon lam hoi chuan atlan chuak ta thuta lui kam kan buk omna lama chuan avadinga avakuk ve ta ngek maya ra le lama tang chuan aron kuk le ra ya chu ve le thangte chu lui wang tan zong chuan atlan phei ta buan buana ra le lam chu thleng phei zui thuain ka torchlight mang chuan ka ve en zuya ra le lama tanga thangte ron hoilet bit meng chu mihring bit meng ani ta hau lo sahel ei lam chi mit torchlight ava en fu ang mai hian amit chu atle par chak maya ron phei vat ro enge khatai vati tia ka va ko lai chuan tiau pho ra le lama chuan a sot thu thura lui kama u chang te sot nak chu manin a mom zui mar mai ti ka va mu theya ka va au non le chuan ron hoi hu in ka omna lam ron pan ta lo chuan ra le lam waw kam ru la chuan ram sake palinei ang mai hian atlan chho zot zota tui kumli zon thleng chuan atlan zela atopa tui kumlia chuan a zuang lu zui ta bor maya tui a han zuan lu rual chuan waw kam to ka tang chuan kukri lo chuak sup supin thangte chu tuya chuan a in vai ri buan buana reilo te in vai chawin aban vai po chu a zoi to le ani ti hriat takin tuya vai ri po chu a zoi tiala tui hakin a chawanga a thi zui thuai don ti a chian e ma wangin ka torchlight chu lui kam lungrin chanin lilam hoin ka da a tui kumli dum kuk moya chuan ka hleuh phea thangte omna ka thlen meu chuan alo in vai chaw der to a tuya apil mek lai chu va mu zuai in a chip sama chuan ka thama lipon lampan chuan ka hleuh pui zui ta a lui kam ka hleuh thlen pui hnu chuan thangte chu ka hnuk chuaka chuti lai chuan mithi ang mai hian a zoi der to a alu lam chu a hniam zonga da in adula chuan ka nem sak noka a hnar le ka atanga tuiron luang chuak zoi in a khu khola thohok hok chungin aron meng diara a minga ko molin ka soi noka chutia minit nga vel ka boi pui hnu chuan aron thu chuak vele theita a tuna chuan thangte pa ngai kha ni le to apum donin a work tuara ni chena u changte ai kha ron luak chuak bora thangte om da na tang chuan ngai that chian nei ta hau lo ti ka hra chiang ta boka buk lama hruai thla in buk kan thlena kan thu tha dam hnu chuan thangte engei chunga thil thleng a omem le ti in ka zot ta nge a thangte chuan uwanlal nimina tui tu sami ti kha ila hriam kha tui tu sam ani hau lo kan chak lok lian pui thei kumli khian huai ane a helai muna bu kan sa hi a hoem ema ma se I hlo ema wangin min ti buai ngam lo mai zo kani khatia kan mut nu a kukri kan hriat kha ram huai ve kan ni kukri alo chu rual khan kamulai kha chiang zetin minon pot ding ngal lopa ka kut chevel po kha min ti tir ve kani min vuan tu ber mu thei si lo khan ka taksa kha che thei mi loin a oma ka kut kha an du tok in an ti che a chui mu kha ni ma se eng ma ka soi ngam lo vo in chun te po khan sei chua ka toma ma se sei chua toma ril ru ka puta piang in ka bul nai lok a khan an mel rap om zet kha an ron in lan zel wangin eng ma ka soi ngam talawani kha zan in a kuk thom lo chua le phei kha chuan ngai tu ana phim eng ma ka pu thei to lawa ka mi thi enga mu thil pan tak langtlang thei ro sia tuam tlat hi ka ang berin ka ria ka khom hu a fia lawa ka ngai tu ana po phim lo bok chiang kuanga ka hriat le masak ber chu ka puma mi lo nem lai kha ani mai soilo turamin ti ka sei chuak ta sia ka chunga eng thil nge an tiang le uwan lal ka hlawani ka hlau tak zetani ho mayang miang mang an mel zet hian ati zuya len khang eng mo zat kan la zara
a poisa zonga chut po in cheng engemaw zat man ani ve a chung han ho san ngot chu ka ui mai ba ka he lui dunga hian voi engemaw zat ka riak to a ma ni mai po in ka riak to buaina voi khat ma ka tok ngai lo tu na taka buaina ka han tok chuk ka tha na in lo ma ka la deuh tlat maya thang te chu enin thang te lau reng reng su pathian a omalom min veng tlat eng thil po I chunga lo thleng se ka tlan san don hau lo che a tul ani phot chuan I hma ka ding zelang thlamuang takin omla naktuk zinga kan ho don nia ti in ka in se ru trawa ka mela thin rim na le tum ru na chu thang te chuan a mu thiam ve nge aniang a ha dam zui deuh huai hian ka hria a ka thu soi chu ka ti tak tak don ani ti ka mel le mit menga a mu po ani ma na uvan lal ka mu ta chuak lutuk ti in mutbu chu kai phara amu zui ngal mi a minute nga em po amu man lawang a nar zui ngal bor bora khoya ma chu san chi nia ka hriat lo awangin buk chunga chuan ka ban phak mai a chem pui da ran chung chuan ka thu zui ve tara na zan tir mai lani ma se beng ver zet thomin kan buk chu aron hual chun zom ngal zat mai le kan buk hual chuan zoite a phun ser ser thom lo chuakin hil tina chuan phun sur sur ni main ka hria ka chem pui chu ka ban zui vata thangte mutna bul se ta chuan zuk thu ve ngalin thangte chu ka ve ngal chata phun ri sur sur thom chu a re a soi hriat mu mal thei si lo o thum bel bul ron de chuak le in kan buk chu aron nei sot le mai le ngala thok le khata pon sangha rep na mei kan tu na chu adar chuai maya pon lam chu athim ngal mu pa ka tos lai chu met eng ngalin pon lam chu ka en ngal thuaya ka thil mu awang chuan ka van phu chiang tak em kan mei chem chu zong pachal ni om tak mul sei zet zeta oi fur mai chuan lo thut chilin ka va ena wanga kalam lo hoi ve ngal watin a taksa zong pian ang chia ni si chu a mel pian chu mi hring mel pian ang chia ani thunga a nar zum thawan mai le a ka re zau zet mai chu ka mu mai hau lowa chu tiang ramsa chu zoram chunga nom lo ti ka hra chiang em bok ka en reng lai chuan ka thil mu chu a zuang son thawa a bo zui ngal mak mai bok reilo te kan buk chu aron nging loi loya kan buk chung chang el kan zar chu adar ngal vek a chu tiang thom ringa po thangte chu har chuang mi lo ring fe hian a nar bor bor renga kan buk chung lam ka han hoinak chuan ni china ka mu tak melang chi mai khan min lo chuk bi thuk mai he lo ni a lau le chi ai anga lan ka tum lo hrim hrim ka lau lo ero ani hau lo ka chem pui chu hum het salin engwanga min ron ti buai reng nge in ni a in poi soi tura helai lo kal kan ni lo min kal bo san ro ka han ti fia thaka ma se ka thu soi chuan om zia nei lo in chung ong atanga min ron bi tu ta chu an nui zui lua an nui ri in min fan da ne ro adang lam zar mai thung ti rila fana chung ril fanin tha khor ti ti tlat mai kan buk chuang hing le loya in chung cheto ong atanga min ron chuk bi tu ta chu an bo ngal duak maya pon nam ka han hoi le nak chuan kan buk vel chu chhum lei wak cha zet hian a lo bo luk to maya chu ta le thang te chu a tre thota buk mong lam hoi chuan a tol thangal hon mai ke in thang te ku chu ka voman ve ngal chat mai boka thang te mang ang chuan uwan lal min chan ram te ti in thang te chu mang ang takina au chuai roi roya ka thinin a tuar ta lo thang te ke lama chuan pot tuan om ani ti hriat taka kang vo na lai lama chuan ka chem pui chu ka vai thlabuan buana thang te chu zoi thangal noka ama chel tu chuan a tha to ani nge yang thang te chu atla thadopa ma se ala har chung reng lo a nar bor renga hai rual loin zem buai tu chuan omani ti po chiang reng mai chum jing moi ka ra chuan engemoni hian min ron sudota chu mi rual che chuan ka kelama nget zetin min kan chota tukhum lei vot ting ka tlujang thal ngal thruai mai boka ka ke a chuan thachak zet hian min manin kan buk thlang lui luang lam hoi chuan min nuk thla hona tuya ka in hnim bor thleng chuan min nuk thla zela kalo tran ve loin om zia nei lem lo min nuk tu chuan min hne lutuk ka tran zo pau le min nuk chak ni main ka hria tuya min hnu lu rual chuan ka ngong ang het zet hian min chela tuya chuan min hnim zui ta a thei top chu mai la om zia nei hek lo le
tuya chuan min hnim hlum ngei dawn ni in ka hria kei ka thi chuan thang te pawh a thi ve ani lo vek poin a chana chhe hle dawn ti a chiang sa a chuti lai chuan ka ril ruah Bible chang lo langin tuiha ka wanga ka ngai tuan a buai nuai lai chuan ani thi na hlim kor ruam zo mai la thil thalo reng ka hlau lawang nang ka hne nei om si a i tal tum lei tiang in min thlamon thin ti pathian thu hi chiang zet main ka ril ruah lo langa chumi rual deuh thaw chuan nget tak amin vuan tu chu tu emoin a ron vuan ni in ka hreber mai a ri thum dot pawh ka hria min thla rual chuan tui tanga chuak vatin boruak hi pin ka thonghal hola ka har fim deuh hnu chuan ka han hoi kuala kan buk le a che vela thom le chhum lei vak jing chuai te kha pakhat man lo om to lo chulai mun chu a re duak maya mak tak main a thamuan om hlia mai hian ka hretatla mai ani chu van lama arsian pochiai maya chulai lui kuam eng lo ngal mai chu ni china thil rap thak tak thlen na mun khani om point alang lo a thamuan thak lia to ni main ka hria ka ril ruwa lo lang le ma saber chu pathian tal tum chuan min thamuan ta ti chu ani chumi jan chuan eng ma boina tok lovin thamuang takin kan mang tluana kan thil ton ngai tu chuan lo wanga mut po mut thei lo pha hial na tur thil ania ma se chumi del ding thok chuan tui min kamuzui siai ya thangte po in boina eng ma tok lo atuk zinga thawin karil ro thlamuan na ruk om chuan huai sen na min pe a kan len khang zar zong chu kan sut veka ni zan lama kan o aya tam ma kha lo okin sangha hring ke zinga le a rep enga muzat nen kan buk chu kan ho san ta a ato kharna atana ka han man du chu pathian thu hi anunga thela ti theya khan dai hriam ton eng ang ai point a hriama tharau ru tu le thing phel sang khophia lina chun thei ti hi adik nge yani pathian tal tum le tianga thamuan na muwa hreto tu hian pathian ro pui je le thil ti thei je hi chiang takin ka hria a chu chuan kan thil hlau ber tun lai mitam takin kan buai pui anxiety net na depression le ril rulama harsat na chi rang ne na atan le thamuan na zong tu te tan pathian tal tum le tiang hi ato ka ni ti war takin ka sei du ani dil huai ziak tu manu na pc kan khoming hian dil ti ming aputela kan khoming hi khodin tu mi ma sa le kan kholal tanan phu ania dil ming choi an phu an chan chu kan khuwa tanga kilometer thum vela dil hi oma chumi chuan phu chan chu ani he dil nge hi ani tu na ka soi tur chu he dil hi kan khuwa tanga kilometer thum vela la omania tlang pathum in kho lut kar ruama omani siam chop ani lawa ama lo om ve top ani dil dang ang lo takin nara nei lawa akang ngai bok hek lawa lei hnuai atang lo pu chuak aniang ti chumi tin tarin dan ania chutiang ang lo rin dan dang siam vak dan tur po aom lo ani bere man lai kha chuan si huai ti te bung huai ti te le kham huai ti te kha atam khop maya chutiang bok chuan he kan khodil ngei po hian huai anei tlat mai le he dila hian huai hian kan no pan lai chu soi lo kan pian ve ma dai atangin tual le nan lo mang to thin ani huai ho che na mun puyani miaw awang hian he dil hian makna tam taka nei nual mai he dil tui rong hi adu huna ain thlak thina achangin tui fin riat angina pol phuta achang le asena achangin anuveka achang ero chuan forwa tui tlak tamlai po ni se afim ngain afim reng thawani sangha amaka tam an oma an tleng hul thina ma se ei tlak ero pakhatte mo an om lo thung a chan chu mi then khatin nga koi ne na an man chu an pum pui chu zai hongin an pum pui chunga chuan changpar le ran nung bol hlo tak vek clear alo oma he thil hi keima ngei poin sangha hi manin afin fia to a amak ka ti ve khop mai thil thleng mak tak pakhat chu kan kho then om chapatling ho chuan he kan kho dila hian sangha atam tian hriat chuan adila lian lo bok nen sa kang tuminan bei ta chiam maya sa kang chu soilo an sa tran chau tia chuan an zawai chuan voi le khata an samatlakol ta vek moya an hlau lu tuk chu man mo takin an tlan ho nga la
kar khat chung an dam lo nge ani heng zong hi kan no pan lai thleng ani a voi khat le chu kapi kanu hi ko sana rong bol tu ani ve a mun sang jin kwalin rong bol na an nei thina tum kha chu kan khopia khopakata rong bol na nei lein an kal le a rong bol na an nei zo nuwa chuan MST ba sin an ron hong chowa an zina hla dewa wangin zana an ron honga an lo tlan zela kan khodil bulan thlen chuan motor chu chian lo na po nei lovin a thi tatlat maya driver le conductor te chuan a chiat na lai vel te zonga an check mek lai chuan papakhathian driver ten an siam chungin kalovein thiarange tin dil lama chuna kala reivak lawa chuan motor po chu thavele maya conductor chuan akal thei tin passenger ho chu au khoma passenger te po chuan lut le ta sapa chutia kalmai thei din huna an din lai chuan an zinga papakhat in thiar chu alo la lu ve lo wang chuan an nga ka minute som panga vel an nga nu po alo la let lo cheu wang chuan a thian then khat ngai thalo chuan akal na mun vela chuan an wazonga zan te ani wangin zona har sa hle a zona buai thlak ma wang chuan atu ka zong turin thu an titluta a chuan kan khuwa chuan ron tlan thleng ta ani thil thleng kan khuwa mi ten hriatin dil huayamo khomu choya an ngai nga la mi bo zong tur chuan kan khon nula le tlangwal ko hran upa le pastor tenen laman thok chuak ta a ma se ni lenga ha taka tong tai na ne na an zon nu po chuan a mel mu tu reng om chuang lo tun lai tong kam takin a khuang cher bo ve ta wang mai ani kum khat do na bo nu chuan kan kho thlang chak ma kho pokhata alo chuak lol maya an mu le nuwa ama ngei na soidan chuan khamiza na in thiar tur ka kal kha moin min choi kangin dil chunga min lu puya min zon lai te kan na thel noya te kan oma kei chuan ka hmu vek chewa chuan ka om dan kha ka hre to lowa he khuwa ka lo om ngat dan te po hi ka hre lo atia heng thila thlen nuwa hi chuan pathian thil ti theina wangin mun tina christian na apun chho zel awang te po aniang dil huai ho po chuan dil chuan ro san ta ni na lang tuna chuan kan kho dil chu YL le VC ten ti fain sanga ten da bela cholbuk ta siamin thathei ang berin an hum hal thatol hle ani